Ngaithlatute chibai leh vek ule. Chatuan thlengin episode 18 ngaithlang ule. Damdawi in kan thlen chuan ruang chu sawrkhar damdawi in a lak niin an lo thlenpui fel deuh chauh a lo ni a. Tawngtai mawlh mawlh mai loh chu tih theih kan nei lo. Venhim nan uluk hle a, a nu ngei pawh lut tlang mai thei lo va. Rilru hah zet a lo nghah leh chu thil hrehawm tawp a van ni chiang em. Ka pi, Ramnunpuia nu chu nangmah mi? I fapa ni em tih rawn chian ta che, hei hi a ruanga kan hmuh chu a nia. Tiin sarang atangin ID leh wallet an lo phawrh a. ID chu zawr teh mahse Ramnunpuia ni tih ka van chiang si em. Hei chu ka fapa ta ni, ka fapa ta ngei a ni. A nu chuan a ti nghal rawih rawih a. Ngeiawm zeta en thin a sana pawn lo phawrh tel a, awm ngaihna reng ka hre lo. Ka awm ka dawm vawng vawng a. Nu chhante in thil hmuh tir zawng zawng chu a fapa ta vek tih sawi lai te chuan ka pum hi inlet but ni mai hian ka hria. Amah kan hmu thei angem? Amah kan hmuh loh chuan Ramnunpuia ni kan ti thei lo vang. Tiin ka melh ngai ka melh tlawk tlawk a. Ramnunpuia ngei a ni tih chiang chuang lo. Amah hmuh ngei ka duh. A dilin ka dil a, a ngenin ka ngen tlawk tlawk bawk. A kang nasa lutuk a, in hmu thei tep ang. An rawn tih chuan ka vei tawn chen a, ka awm hle hle thei thlawt lo. Ka mita ka hmu te nih ngawt loh chuan ka awih dawn reng reng lo. Harsatna tam tak paltlang tawh Ramnunpuia kha a ni a. Chuti mai maiin helho kuta tlawm ka ring lo a ni. In hmu thei tawh e. Tiin mitthi ruang an dahna lam vote ruiah chuan min hruai phei a. Tu te mah kan inbe lo. Sawi tur reng a awm lo a ni. Kei ai mahin nu Chhantei chuan a hreh tih ka hria. Tun hun hi paltlang thei se duh ngawih ngawih hmel a pu ni. Nu Chhante, Dinpui. Tah hian lo awm rawh u, keiman ka va fiang e. Tiin a tawpah zawng hruaia chuan min dang ta reng a. Nu Chhantei chuan a mitin min lo rawn a. A kal ngam tawh loh thu tawpa tawpah chuan zawi te hian a sawi ta hram a. Ka mit ngei hian hmuh ka duh, i fapa pawh ni lo mai thei asin. Ka la ti fan a. Eng rilru puiin nge mitthin dahna hmunah chuan ka luh ka hre lo. Ka mitthla cham reng tawh tur a ni tih hria ni la chuan maw ka lut tawp lo ang. Puan var thianghlim zet an khuh chu min hruaitu chuan a hawng a, Hruaia pawh rawn tawlh hnung nghal rawk mai. Lu thing nawk nawk chungin min man kiang deuh lawp bawk. En lo la tha zawk ang, pawnah chhuak rawh Dinpui. A rawn tih chuan tih atin ka awm nge ni, hlauhna ka nei tlat lo. Let leh turin ka tlai tawh bawk. Hruaia chu kal pelin puan var vek an khuh hmai chauh inhawng bul chu ka thleng hman der tawh. Ni lo, a ni thei lo. He mihring hi ka nunpui a ni thei lo hrim hrim. Ka ti nghal that a. A hmai chu hmuh tlak loh khawpin a kang chhia a, a sam dum lap pawh kang deuh vek bawk. Puan chu awm thlengin ka pawt thla a, rapthlak ka van ti teh reng em. A bak a en thei tawh loh, a idea chiang a ni. An rawn tih chuan ruang bulah chuan ka thu thla hnawk a, rawl chhuah meuhin ka tap lo thei lo. A nghawngah chhum lek lek a zai a ni. A taksa lian tha zet chu ut dum deuh ruam a, a nghawng an zaina pawh thihpui tham a ni. A taksa zawng zawng an hal leh kher chu ka run em a ni. Ka fapa ni em ni? Maw u, ka fapa ni em? Tiin kawngkhar chu rawn inhawng rawk a. Mang ang thlabar hian nu Chhantei rawn tlan lut a. Lo dan ka duh. Hmu ve lo se ka duh. Mahse ka tlai a ni. A rawn hmu hman vek tawh a ni. Ramnunpui a ni lo, a ni lo reng reng. Ka lo ti mawlh mawlh a, a pianphungah chuan an lo inang hle a niang. Mahse ka thinlung chuan a pawm ve thei si lo. Beisei zetin a nu chu ka melh a, kei aia hrechiang zawktu nu chuan ka beiseina neih chhun chu rawn nem nghet se ka duh ni. A ni lo tih sawi hram teh, khawngaihin ka ngen che nih chu, i fapa a ni lo. Midang ruang a ni. Ka tih chuan milim ang maiin nu Chhantei chu awm a, pawna hruaian min hruai chhuah lai pawhin engmah sawi lo. Apui, ka fapa ngei a ni e. A rawn tih takah chuan pawn varanda khawk rum rumin ka tap a, zah reng ka hre chang tawh lo. Ni lo tura ka beisei em em chu a nu amah hringtu nu ngeiin a nihzia rawn nem nghet ta chiah a, tunge ka zah tawh ang, ka hmangaih ka chan asin. Dawt a ni, a ni thei lo. Ani kha ka haw lo tih ka hrilh duh sin. Chumi tal chu tinge ka hrilh hman lo. Hetah hian huatna awm mah se, ka hmangaih reng tho asin. Ka tih chuan a nu chuan nghet em em hian min lo kuah a, inhnem tur chuang kan awm der si lo. Nunpui, i nunna lak nan i hrawk a zai kha tawk chauh asin. An hal leh kher che maw? Ka van run tehlul em? Tiin ka tap vawng vawng a. Aw ka fapa, i hmangaih khan a hmangaih ve che sin. Chu pawh chu keimah vangin i ngaithla hman ta si lo a maw? Nua zawnga kei kher hi i nu ka lo nih hi van duai a ni. I awmna hmunah Apui nen kan rawn kal asin. Min chhang rawh, maw? Ka fapa van duai, min chhang teh. Tiin a nu pawh chu a insum thei tawh lo. Damdawi in pawh hrehawm ka tih tawh teh reng nen, a in a let leh pawh chu thil hrehawm tak a ni. Jammu and Kashmir in an ram pasal tha ang maiin vui nan nei dawn a, chumi hnuah chuan a chenna Mizoram a hawpui tur chauh a ni. Hreh teh mai la venhimna hnuaiah a in ngeiah kan let a ngai tlat si. News hrang hrangah sawrkhar laipui demna thu pawn chhuah chuai chuai a, hmalakna muang lutuk leh rukbo te ngaihthah an puh a, eptu party in bengchheng hle bawk. Chu zawng ai chuan nunna chantu ka hmangaih nunpuia chu ka mitthla cham reng a ni. Hengte hi a bungraw hlu zual dahna a nia tiin an lo dah chhuak a. IAS ve meuh si bungraw hlu chhuahpui tur tam tak a nei lo chu van ngaihsan awm si em. A thuamhnaw leh bungrua chu luggage thuma khat tawk chiah nih chu. Heng a bungrua zawng zawng ai hian a nunna hlu tak kha hlu zawk asin tiin a bungrua tlem te chu ka en a, ka mittui bawk chu ta lo thei lo. Amah kha sin hlu ni. Ka bula engmah ei thei lo leh mitkhapna chang pawh hre lo, a nu tan hian a fapa kha neih hlu ber a ni sin. Ka fapa, i nu hi ka tap lo thei lo a ni. Heng i bungrua khawm mai mai tur hian ram hla tak atangin kan lo kal lo asin. Tiin Nunpuia bungrua chu a kim leh kim lo en tum ang mai hian a hawng a, a chhep darh nuai bawk. Ka pi, hei hi kan lo hmuh mai a. Tiin bawm lian lutuk lo, a kalhna pawh awm thlap in lo dah chhuak a. A inkalh loh avang chuan a nu chuan a hawng a, en ve tumna ka nei lo. Inchhungah chuan ka leng thlawt lo a ni. Hei hi hmu tawh em Apui, i ta tur a nih hmel. Nu Chhante ina rawn tih pawh chuan ka hre lawk lo a, khawiah emaw inthiar fihlim ka mamawh in ka hria. Mahse a nu chuan ka kutah vuanin min pawt ding dat a, en tura min duh chu rawn lek kang va a, hma lam panin ka kal thei tawh hauh lo, ka khur nasa lutuk a ni. Hei hi hmu tawh em Apui, I ta tur a nih hmel. Ti pah chuan a rawn lek kang va a. Hei chu tih bak ka sawi thei tawh lo. Ka hrawkah hnawhtu awm ang mai hian ka aw chu tawp chawt a. Rangka chak dawr a ngun nalh tak ka piancham lawmpuina atana min pek a awmna chin ka hriat tak loh kha a ni. Sangsangi pawh lei sak tho a, ka ta ni lovin ka ring. Ka ta chu bo tawh a ni, tiin ka lo chhang thung a. Khawiah nge ka tih bo pawh ka hre tawh lo. Ka huat avang khan pek let kha ka tum tawh a, mahse la duh lo. Kha bak kha ka hmu leh tawh lo va, engtin nge lo kawl daih theih ka hre lo. Thu la en rawh, a nupui hlui thil chu kawl tawp lo vang. A rawn tih chuan room lamah a bungraw hawn tur dang a la awm leh awm lo enpui turin an lo ko a. Hruaia te nen an kal avangin keimah chauhin thutkhawmna pindanah chuan ka thu ran a. Ngun nalh tak chu bawm chhungah chuan khung leh mai ka tum a. Hlimawman ka piancham lawmna atana thi min pek ang chiah chiah kha lo awm bawk. Mittui hru zauh chungin ka melh ran a. Ka mit ka la sawn thei hauh lo a ni zawk. Ka thi ang chiah chiah hi eng atana lo kawl ve ngei ni a Ramnunpui? Tiin ka hriat tawk lek chuan ka phun sap a, a airing chuan tawng pawh tum ila ka thei chuang lo vang. Bawm chhungah chuan eng thil dang nge la awm tih hriat tumin ka hai a, lehkha chi hrang hrang lo chu thil hlu dang engmah a awm lo. Inthiam lo tak chungin chung lehkha te chu ka en lawr dan dan a. A certificate pawimawh zawng zawng a kim a. IAS hna pek a nihna te, JNK a thawk tura tihna office order zawng zawng a awm kim vek. Lehkha phek te tak te te, kut ngei a ziah tih hriat ngawih ngawih chuan ka mit a la nghal zar a. En ru nih duh lo viau mah ila ka kut chuan a pharh hman tawh a, ka mitin a en fuh chat tawh a ni. Laldinpuii, Apuii. Ka lehkha ken pharah chuan ka hming a lo chuang kalh a, ka nui a za hauh lo nain ka then sak tho si. Ka mang an vanga nui ka ni zawk mah. Ka bulah chuan lo awm ve tura ngaihna ka nei a, a kut ziak mai ni lo, a aw ngeiin min ko dawn tlat a hriatna ka nei a ni. Apui tih a koh che hi nuam ka ti. Tuman an koh ve ngai lohna che ni vangin ka tan chuan a hlu ni. Apui ta tur ngun ka lei a, min huat em avangin a bun duh ta lo a nih ka ring. A ina ka kal leh in thutthleng hnuaia let reng ka hmu a, ka la let leh ta mai a ni. Tih thu ka chhiar lai chuan ka mit ka khap sak sak a. Pasal nei lo turin ka ti a, hlimawma kher a nei tur hi ka duh lo a ni. Hlimawma hi tana mi tha ni lo tih ka sawi a, min ngaithla duh der a si lo. Fa a nei tawh tih hrilh pawh ni la, dawt sawi hmangah min ngai tho tho dawn tih thu chu ka chhiar leh a. A tir khan tinge min hrilh tlang mai lo, i chapo em a nih kha. Tiin a lehkha ziak chu hmui phun chuan ka hau mawlh mawlh a. Tumah veng thawng lova hawi sang larh lai te, min tih nat duh ngawih ngawih tu ram nunpuia kha mitthla ka tum a, ka thei der lo. Min hmangaih a ni tih inthlahrung taka sawi lai hmel pa zet si bak kha ka mitthla a cham lo reng reng. A bul ber chu keimah ka ni. Ka kihhnawkah ka tang a, ka khawvel insiam chawpah chuan ka tang ta nih hi. Thu ka tiampui tawh ni vangin Sangsangi kha ka nei ta a. Darthlalang lian zet keh ta ang mai hi ka ni ta a. Chu a kehsawm nuai chu chharkhawm ka tum a, ka thei tawh der si lo. A kehthem chuan min at a, min tina zawk a ni. Ka nupuiin nau a chhiat a, Apuii pu ni. Ka thinrim khan kut thlak ka tum a, thah ka chak bawk. Thim thamah ka dang bet a, a hnar atangin thisen a chhuak tih ka hriat chiah khan Apuii chu ka lo hmangaih reng a ni tih ka inhre chhuak chauh a ni. Nupui nei reng chungin ka nupui u kawppui han hmangaih daih chu tenawm ka inti sin tih thu inziak chu ka chhiar leh a. Kha zan khan min um zui lo ka ti reng a, ka pasal kut nasa takin ka tuar a, nang leh zel khan min hmuhsit ka ring lo asin. Tiin ka phun chhuak leh mawlh mawlh a, ka aw ah chuan Ramnunpuia demna engmah lang chhuak lo, dem ṭalh ka tum mai chauh a ni. Ka bulah hian awm se, heng thute hi mah ngeiin sawi se ka van duh tehlul em. Hlimawma lei tura ka tih thi hi ka duhthlan a ni vangin Hlimawma khan thinrim teuh chungin min pe let a, keimah vangin uire lo pui uire chhuahin an chhuah a, pawi ka tih zia hi eng tawng mah hian a sawi fiah zo lo ang. A hun kal tawh a tina tu ka ni a, a tun hunah pawh mi huat em em hian ka la tina zel a, tling lo inti chungin ka hmangaih a. Apui, ka beisei ngam tawh hek lo che. Ni e, ka tih nat fo ngei kha lawm ka hmangaih chu. Tih thu ka chhiar chuan dan rual lovin ka mittui a rawn luang zawih zawih a. Apui min ti leh rawh, Nunpui, ka hmangaih che. Tiin hre tawh hauh lo chu ka hmangaih thu ka hrilh a, ka hmangaih kha ni ka duh leh chu ni. Ramnunpui, hetah i inah ka awm asin, a hma pawn ka thinlung ei awm reng, dawt sawi hmang mai ni a, ka lakah hian dawt i sawi hnem tawh lutuk, rawn insawi fiah ta che. Inchhung khawk rum rum khawpin ka au a, a bak engmah hriat zawm ka nei tawh lo. Apui, ka kiangah rei lo te awm rawh. A tawpna tur a ni ang, tun chauh. Chu aw chuan min ti harh zawk a, ka meng chhuak kawk bawk. Mahse ka vai ruai a, ka awmna chu khawi lai nge ka hre mai thei tlat lo. Apui, i tap khawng a. Thlabar em emin ka bulah nu Chhantei awm chuan min lo be mawlh mawlh a. Ka hawi kual ruai a, ka thutna chu nunpuia khum a ni tih ka hre chauh a ni. Mahse tun lawk khan min bia a, ka beng hian a aw hria a ni. Nunpui, khawnge Nunpuia? A bula awm turin min ti ni. Ka ti nghal chul a, ka mumang mai mai maw ni a, a aw pawh ka beng chhe ri mai mai maw ni. Ka hawi vak vak a, amah hmuh tur reng a awm si lo. Khang aw ka hriat te kha van chiang si em? Ka fapa, i hmangaihna zawng che sin, chhawn dan i nu hian ka thiam lo. Tap rawih rawih ri chuan Nunpuia ka hmangaih chu awm tawh lo ti ti chiang a. Ka thinlung hian a awm tawh lo tih chu pawm a duh ngai lo vang. Tun chauh hi tih a min ngen ngawih ngawih tu ram nunpuia chu lo let tawh dawn lo a maw? Hetiang tur tih hria ni la, khang hun lai te khan ka lo induh khum lek lo vang. Ka thinlung duh dan khan ka lo ngaithla tur. Ram nunpui, misual pa, a pawi emai, a pawi ka ti vawng vawng a ni. Tu mit mai mah veng lo tur leh mi sawi ngai pawimawh lo khan vawi khat tal lo awm ni la chuan maw? Tunah hian pawi ti ngawih ngawih in ka thlah liam hauh lo ang che tiin ka tap rawih rawih a. Ka pasal nih lai khan hlimawma kha lo sun tai la, tun ang em hian ka nat ka ring lo. Amah hlimawma kha ka sun lo vang ka ti hauh lo, a na khawp ang. Mahse tun aia na hi chuan ka awm ka ring lo, a na em asin. Ka pasal a ni lo va, a bialnu tih a sawi turin a nula ka ni hek lo. Mahse pasal sun nen enge danglamna vak chuang ka kaw chhunga tla a, dar lehlam sahthlak ang mai a rapthlak natna ka tuar mek a ni. Min tina fo tu ram nunpuia ngei kha lawm kei pawhin ka hmangaih ni. State chawimawina famkim nen ram nunpuia chu thlah liam a ni a. Amah sun nan India ram flag pawh a ngul chan ve in ni sarih chhung zar a ni dawn a. Amah vawinia pawh sawrkhar zirna leh pisa zawng zawng khar a ni. Chu chawimawina chu nunna chan ta ram nunpia chuan a phu a. Ka hmangaihna phu lova inngai ram nunpia chuan hmangaihna pawh phu ni. Khawngaihin Mizoramah pawh min zui hawng che aw. Keimah mai chuan ka fapa ruang hawpui chu ka ngai ngam lo a ni. Chu chu JNK leh Delhi inkara nu chhantei tawng awm chhun a ni. Ka la chhang lo zui leh nghal. Ni e ka ka tangin eng thu ma chhuak thei lo. Nunpuia thil hlu dahna bawm chu ka pawm vawng vawng a. Ka tana thu tam tak a ziah a dah khawm na a ni. Tangkaina awm tawh hauh lo mahse ka tan chuan a hlu lutuk a ni. Ka kut ding lama ka hum leh kha thil inziak chu ka thinlung a ri nawn tluk tluk a. Thawk harsa ti khawpin chu thil inziak chuan min hne ni. Ka vanduaina ka ngaih ram nunpuia chuan a awm mai mai pawhin hrehawm a lo ti ve tlawk tlawk a ni a. Khang hun zawng zawng te kha koh kir leh theih ka van duh teh lul em. Mahse ka thei tawh si lo. Ka tana hlu ber mai chu ka hnena awm lai khan ka tana hlut zia ka lo hrethiam phak ngai lo. Ka hriat meuh chuan midang ta ni. Midang tan mai thil neih hlu ber a lo ni tawh si. Ka mit ka chhing sawk a, mittui bawk a rawn far leh zawih zawih bawk. Nupui a nei a nih kha, ni lo, hmanah khan min lo nghak rawh ti mai la chuan kumkhua pawhin ka nghak mai tur che. Mahse ti si lova, phuba lak nan min hmang emaw ka tih vang a ni. Pasal lo nei lo ni la tha tur. Ka duhthlanna zawngah a sual ber tih ka hre chiang tulh tulh a ni. Suangtuahna chu ka nunpui a, chu ka nunpui suangtuahna chuan ka beisei bo zet chu beiseina thar min pe leh thin. Vanneihna chhe te ka neih tak mialin tiin. Tichuan suangtuahna chauh chu ka chan tawk a nih si chuan chu suangtuahna chu tak ram aina tak zawk ta si a. A lem mai mai hi tak a ni a. A tak hi lem zawk a ni ta si a, chu pawh chu ka beisei ṭalh ṭalh chu nih hi. A hriat ve hauh lovin chatuan thlengin tiin ka tiam a, chu ka tiam chu hre turin a hre der si lo. Aw mi rethei ka van ni teh lul em. Ka kutin ka hmai ka hup a, ka tap khur zaih zaih tih hria ni ngei ang. Nu Chhantei chuan min lo sawi nawk nawk tih ka hria. Ka hria sin, ka hria. Mahse nangmah zawk i awm tawh lo. I hre tawh lo zawk a ni. I ruang kan haw pui mek a nih hi. Tiin ka inhnit hlawp hlawp a. He thihna na zet hi engtin nge ka tawrh zawh thei ang ka hre lo. Inchhirna tam tak nen hian ka tuar zo dawn em ni? Mizoram thlenga min zui chhoh chu ka phut ngam lo che. I tan pawh mawi lo mai thei a. Nu Chhante ina rawn tih chuan mawi leh mawi lo pawh ka dawn zo tawh lo. Mi min sawi lah ka ngai pawimawh tawh hek lo. Tunah hian ka hmangaih ka chan asin. Ka zui ang. Ramnunpui hi ka thlah liam ngei dawn a ni, tiin ka lo chhang a. Zak thei lo min ti mahse enge pawi, nuthlawi zak thei lo tak nih ka hreh reng reng lo. Kan haw dan dang ta lutuk erawh in min ti na a, thlawhna chhungah te chuan ngeiawm takin a rawn khawsa leh dawn a hriatna ka nei tlat a. Ni e ka ngaihtuahna a mang a, ka ngaihtuahna chuan arbo a zawng mek a ni. Mipui tam takin Lengpui Airport ah chuan nunpui an lo hmuak a, Airport chapelin a thlah liam leh mek bawk. Nang kha, enge rawn tih ve dawn? Min ngaithei lo tu Sangsangi chuan min hua tih hriat ngawih ngawih hian a rawn ti chhuak ta ngei a. Nang nena buaina ka neih loh pawh hian ka chau lutuk tawh a ni. En rawh, nunpuia a awm. A ruang pawh hi za awm e. Tiin ka mittui rawn hnam sawk chu dan kir tumin ka khap fak fak a. Tunah hian Sangsangi nen hian ang khat reng kan ni. I pasal chei vel a maw? A eng mai ni lo. A kalsawn pah chuan a ti hram a. Mi tam lo se zawng, nasa takin min ankhum dawn tih hriat reng. A sawi dik a ni. A engmah ka ni lo a, ka inti ta tu ngam lo reng a ni. Chuti chung pawh chuan Sangsangi min tih dan chuan min tina tho bawk si. Ka awmdan laklawh zet chuan min ti hah ngawih ngawih. An chhungkhat leina hnai tam takin ruang an kil a, a hnaihah ka awm ve ngam der si lo. JNK tangin nasa takin ka tap tawh a, ka mittui erawh hul thei der si lo. I duh chuan ka luhpui ang che, a hrehawm dawn e mai, tiin ka nu chuan ka hnungah min lo chul hauh hauh a. Thihna na tak tuar a rum kawk kawk, a fanu tan chuan amah ti chhe vek tu in pan pawh pui a ti lo va, ka duh dana awm turin min ti zawk a ni. Ramnunpui a vuitu chun thahnem a, an inchhung pawh kan chang lo. An ina lut tur chuan beih fe a ngai ang. Kil khatah thu in ka inhru mawlh mawlh a, insum harsa ka ti. Ka hmangaih thlah liam turin ram hla tak atangin ka kal a, a hun tawpah pawh mah ka hmu thei si lo chu na hi ka ti em a ni. Hmuh chu ka duh, a kuang chauh pawh ni se hmuh ka duh, mahse ka ngam si lo a nih hi. Ka tih chuan ka nu chuan ka ban a rawn kai a, inchhung lam pan chuan min kalpui a. Ka nu min hruaina ang ang chuan ka awm tawp a, ruang kal thei ni ber hian ka inhria. Apui, i lo kal lovang tih ka hlau lutuk a, Bawia, Apui pawh rawn thleng tawh nia. Tap rawih rawih chungin nu Chhantei chuan min lo kuah a, a tah hla chham chu Sangsangi tan chuan ngaihthlak a nuam hauh lovang. Nunpui, thlah liam che harsa ka van ti em? I hmel tak ngial pawh tawp nan ka hmu thei dawn si lo. Ka bula awm duh em em, reilo te awm min dil ngawih ngawih tui nih kha. Ti hian awm suh. Tiin ka phun mawlh mawlh a. Aw ka thinlung hi van na tak em. Ka fapa, i ruang chunga i nu hian ngaihdam ka dil a ni. Ka tih loh chuan ka fapa hian min ngaidam dawn si lo. Tiin nu Chhantei chuan ka nu chu rawn kuah a. Thinlung tawt tih hi hriat reng. Dinmawi, ka fapa thihna hi tangkai hman ka tum a ni lo. Min han en teh, ka thil tih sual avanga kan fate tawrhna nasat zia hi ka fapa thihna hian kan inkarah remna thlen se ka duh e mai. Sawt tawh hauh lo mahse ngaihdam ka dil mawlh mawlh che ni. Tiin ka nu kuah chung chuan a tap hawm hawm a. Ka nu in keimah min hmangaih ang bawkin Ramnunpuia nu hian a fapa hi hmangaih ve dawn. Chuvang chuan a tawrhna chu ka nu chuan a hrethiam a. Mittui tla zawih zawih chungin a ngaihdam vek tawh thu sawi te chuan Tap chungin nu khawngaihthlak nu Chhantei chu nui a. Kei hi awm lo ni la chuan ni lo. Thil nasa tak lo tisual lo ni la chuan maw? Thinlung na reng rengin ka fapa hi thi bik lo tur. I nu hian i thih dan hi na ka ti em asin. A tih leh chuan tap lo reng an awm lo. Mizoram mai ni lo, India ina duh lai a chan a. Sawrkhar mi pawimawh pawn tam na rawh. Chung zingah chuan thihna na tak hi a nat zia hrechiangtu chuan min dem bikin ka ring ta lo. I thihna hian chhungkaw pahnih inhuate min suih zawm asin, tiin ka nu pawh aw rawl chhuah meuhin a tap a. Mi vanduai ram nunpia chuan min tawn vangin a lawm a nih si chuan min hmangaih vang tal pawhin ti nge khang amah mantute lak atang khan tlan chhuak turin kei hian chakna ka pek tlat si loh. Lei chu leiah. Vaivut chu vaivut a. Chatuana nung turin Ramnunpuia chu Lalpa i hnenah i lo hruai ta a. Tia Pastor in a cham mek lai chuan ka beng ka hup a, thlamuanna thuchah sawi chu ka hre tho si. Mihring lian leh pian tha em em, ka hmangaih ni bawk Ramnunpuia chu thlan khur thuk takah chuan a dah a. Nu Chhantei chuan tap rawih rawih chungin Rose par chu a kuang chungah chuan a thlak a. Kei ngei pawhin ka hmangaih thlah liamna tur Rose chu a kuang chungah chuan ka thlak ve a. Kalsawn harsa ka ti tak meuh a ni. Nunpui, ṭawih ral mai mai turin ka phal lo che. Tumpi te chaw tan i la inchhuang tuah ngai bik lo ang tiraw? Ka phal lo che sin. Palian leh hleitling em em, pian tha bawk si Nunpuia chu ṭawih ral ang a. Tumpi ten an ei ral mai dawn chu ni si a. Ngaihtuah pawh ka ngaihtuah thui ngam lo. Ramnunpuia nu leh pa chuan lo inthen reng a lo ni tih Ramnunpuia vui zawn nih chuan ka hre chauh a. A nu chu nuam taka khawsak tir a tum ve teh reng nen. Amah awm ta si lo chu a nu tan chuan tawrh thiam a harsa ngei ang. Ka fapa hian dawt min hrilh ngai lo asin. Mahse nun nuam takin min awm tir dawn ta lo a nih hi. Dawt chu min hrilh chiang a ni. Ka lo ring lutuk a, ka ring sual a ni. Thlanmual atanga kan haw hnu pawhin a nu chuan mittui tla chungin a fapa chungchang bak sawi tur a la hre chuang lo. An hnung deuhah ka kal a, ka kim ta lo ni mai hian ka hria. Ka ruak a, ka kawchhungah chuan engmah awm lo ang mai hi ni. Chuti chung chuan ka kawchhungte chu sa huam huam hian ka hre bawk si. Tunah rih chuan a sul hnu engmah hriat ka duh tawh rih lo. Beisei a bo duh mai mai si a. I zak lo ka ti ngawt mai, ruangtei rawn kil ngam a. Tipah chuan min kuai her lawp a. Ka inrin lo em avang chuan ka tlu lo chauh bawk. Sangsangi ni tih ka hre nghal a. Tap nasa tih hriat rengin a mit a bui luk a. Amah mai a ni lo, a nu leh pa, hlimawma chenin an awm vek. Ka hnungah zel an lo kal a ni. Engvangin nge ka zah ang? Ka zak thei lo tih hriat sa te chuan zawhna at thlak tak min zawt hian i hun khawh ral suh tiin ka lo chhang a. Ka aw chu ri chang chang a, ring taka tawng turin chakna reng ka nei lo. Ka chakna neih ve chhun te chu thlanah khan ka hmangaih nunpuia khan a liampui daih tawh. A eng mai ni lo, lo indah sang vak duh suh. A nu in a biak that a, ngaihdam a dil vang mai cheu khan ram nunpuia hi in rawn hnaih thei tihna a ni lo. A tih chuan ka kuta vawnna chu ka phih thla lawp a. Tun hi intihbuaina hun a ni lo tih chu ka hria, mahse min cho em a ni. Kan in ang reng, nupa in ni lo tih te chu ka hre ve bawk e, chuvang chuan i ta bik a ni lo. Tiin ka lo chhang a. Khawi atangin nge chakna ka neih leh thut pawh ka hre lo. Ka aw chu fiak that a, na tuar aw tih erawh a hriat hle thung. A rawn hawng a, neih leh min tiam asin. A rawn tih chuan za lo tih hriat ngawih ngawih hian ka then sak a. Thlanmual kal ve dangte chuan min en hrek hrek hlawm a. Hlimawma erawhin nuam lo a tih hmel hle thung. A lo tiam che nih chuan ka hre hauh lo. Mahse he thihna hian mawin phur a ni. Keimah min huat avangin a ni hi engvanga JNK khan let tir leh reng rengin ni. Let leh lo se thil avang. Tiin ka lo chhang a. Ka thinlung tawt lutuk chuan luan chhuahna a duh a, ka insum thei tawh ngang lo a ni. Chuan a thih chhanah chuan kan chhungkua min puh vel a maw? A ruang i rawn zui chho avang khan i lal ta ber hauh lo a nia. Ti pah chuan min nam sawk a, ka lo danna kut chu rum em em hian a melh a. Kha kha ka ta ni, engtin nge kha ngun kha i lo kal daih thei a? A rawn ti leh phiar phiar a, a nu leh pa te chuan ngawi turin min ti ve ve a, a mualpho thlak an lo ti ve mek bawk a. Mahse Dinpui an monu, thil mawi leh mawi lo ngaihtuah fo kha ka ni tawh bik tlat lo. He ngun hi maw? Tiin sang takah ka kut chu ka lek a, mi zawng zawngin hmu vek mahse pawi tihna ka nei tawh lo. Hmeichhe rapthlak takah min ngai mahse ka pawisa tawh hek lo. Ka mualpho tur ang ang chuan mualpho ila enge pawi tawh vak. He ngun ang chiah hi nei ve zawk a ni, i hriat reng kha. Min petu pawh thuhmun, nunpuia thlarau pawh zahawm e. Ka ti bo a, tu emaw in a lo kawl tha a, ka hmu leh ta a nih hi. Ka lo ti let phiar phiar a, ka sa pup pup mai. Ka nute kan hma fe a kal tawh pawh ka aw ring tak avang chuan an lo hawi thap bawk. Kha kha ka ta ni, min pe rawh! Ti pah chuan min lo bawh phei ruak ruak a. Hlimawma chuan a nau chu rawn dang a, mitthi vui zauhin ennawm han chhuah mai chu min en deuh thup tawh. Hmeichhe nasa tih pawhin min hre ngei ang. Thil ti bo chuan dawt an sawi thin. Thuneitu in nih lai khan tuna kan vui zawh chiah hi. Ka laka phuba lak in tum luatah sawn lo se chuan maw Lalmuansang, Nunpuia hi la dam ang, in um hlum thak a nih hi. Ti pah chuan hlimawma pa chu ka melh daih a. Ka pa, i rel sual a ni e. I fate kawppui then tak te hi hla takah min dah bo a, ruang chhe tawh tak nen ram Nunpuia a rawn haw tak hi. Keimah chauhah khan lungawi mai ula tha tur. In fanu hian a lei a ven that loh chuan enge ka tih ve theih ka entir ang cheu. Ka ti ta phiar phiar a. Mambawih, a zahthlak emai. Ennawm chhuahna hmun a nih loh hi. Tiin ka nu chuan min lo pawt a. A za vangin a hmai a sen tan tan bawk. Tiang hmunah hian mualpho taka awm ka duh bik reng reng lo. Ka duh loh dan zel hian ka awm zawk a ni. Lo hre rawh Sangsang, Nunpuia hi la dam ni se zawng. Kan kawppui tawh te hi unau an ni tih hre lo lekin ka ta ni ang. Ani nen khan inkawp theih lohna kan nei lo. Ka hmangaih asin. Nunpuia ang khan kan kawppui te ah kan buai lo vang. Tiin a beng bulah chuan ka va phun sap sap a. Chuan maw, min hlat a duh luat ah nupui nei anga awm kha ka ngaidam thei lo ang. A chhan chu maw, ani nen khan hlim hi kan phu ve ni, kan phu tak zet. Hmangaihna hrui khat kan vuan a ni. Tia ka sawi zawng chuan ka mittui a tla fap fap a. Ka mualpho lehzual dawn tih ka hriat avang chuan ka nu chu zui mai chauh ka ni. Khang ka thusawi zawng zawng kha inchhirna ka nei lo. Ka thawl hawk zawk. Hmun ral muang ni lovah lawm takin a kal a. A sawntu hlimawm a pa kha a thil tih hi dik lo a ni tih hria se ka duh a. Kei ka tih dik loh ang bawk hian a lal hrawt avangin Ramnunpuia hi thi ni tih hre rawh se. Thihna na tak tawp ta vawng vawng si vang hian mi tu pawh hian an nunphung lo hlauh vek pawh ni se ka dem ta lo ve, a na em a ni. Tawrh zawh rual lovin a na a, lehpek awm leh tawh lo khawpa hmangaih te chan chu na a ni. Ramnunpuia min tina em em tu kha kei pawhin ka hmangaih che ni. Tichungin Mizoram chu ka chhuahsan a ngai leh ta si a. Hun hi koh kir leh theih chu ni se zawng, khang ka bula rei lo te awm min dil lai hunah khan ka let leh ang. A pawi ta ber chu hun siam danglam theitu leh thlak danglam theitu ka ni ta si lo hi ni. Tawp ta vawng vawng leh beisei awm tawh lo tih hriat ngawih ngawih a beiseina la nghah reng zawng kan tla kawk kawk a. Kan chhe ta rawih rawih hian ka hria. Thihna na zet chu engmah hian a nat dan a sawi fiah zo lo. Eng tawngah mah hian a hrilhfiahna hi awm ngai hek lo vang. Helhovin an mihren dang an tihlum leh ni a hriat a ni. Tih thu chu Ramnunpuia vui liam a ni tang a, kar khatna chiah ah ruang an rawn ti lang a. A sirah DGP an man tak thlalak an lo ti lang bawk. Nunpui, nangmah thattute hi maw? Na takin sawi sa ve sela ka van ti em? Tiin TV ka off hmak a. Tha tho lo zetin ka hna kal turin ka insiam a, office kal pawh ka hreh ngawih ngawih. Min lo be dawn hauh lo tih hre chungin min lo biak hun ka nghak leh run dawn si. Meeting kan neih tur thu min hrilh lai te leh kan meeting laia thusawi zawng zawng chu hriat ka nei lo. Tiang reng renga ka nun ka hman chuan ka aa thei tak ngial dawnin ka hria. A fa tal kha kei hian lo pai puitling ila ka ti ru vawng vawng a. Kum tam taka ka chhiat tawh, kan fa kha lo thang lian ta sela zawng ka inhnem thei deuh mahna. Chawlh ka mamawh ni, hna ka rilru ka pe thei thlawt si lova. Ka ti chhuak sap a, min hrethiam khawp. Ka chhungten thi tin hria a, ka tan hun harsa tak a ni tin hre ve bawk a, chawlh ka sawi pawh min pawmpui a ka lawm tak zet a ni. Ram reh takah min hruai teh, keimah chauh awm a au vak vak ka duh ber mai. Ka driver bulah chuan ka ti ta ngawt a, ka driver chuan ka zia dang ta hlak chu mang an pui a, ka nu leh ka pa te ko thla mai turin min rawn ziah bawk. Ka nu leh pa te pawhin min awmpui an tum a, mahse ka hnial tlat a nih kha. Tiang chuan i â tak tak dawn. Mahni awm ai chuan i nu leh pa awm hi tha zawk asin. I hnampui bulah te awm la, house lamah ka hruai zawk dawn che mi? A rawn tih chuan lu ka thing nawk nawk a. Hmangaih chan ve tawh em? I la chan lo anih chuan maw ka tawrh hi hrethiam pha lo ang. Ngai aw leh tumin ka bei mek anih hi. Mahse harsa ka ti em a, ngai ka la aw leh thei rih lo anih hi. Tiin ka lo chhang a, ka sawi zawng ringawt pawh hian ka mittui a tling pam a ni. I thlanah tal kal thei ni la ka ti mang e. Ka tap vawng vawng tur ka ti leh ngawt a, a thlan hmu fo ila bei a dawng hman deuhin ka ring. Tunah chuan beiseina ka la nei tlat a ni. A chhan pawh kei chuan Nunpuia hi thih ka la ring thei chuang hauh si lo. Nuchhante. Pawn atang chuan ka ti sap a, ka haw tangin ka vawi khat biakna chauh a ni. Ka aw hriat avangin a rawn inhnit leh hlawp hlawp a, rei ngial kan tap dun leh thul. Aw thihna hi zawng, nu tan pawh tawrh thiam rual a ni lo va. Thihna meuh kan chunga thlen chuan patling tan pawh tawrh thiam a harsa in a nan ti ngei ang. Min va rawn be ngai lo ve Apui. Ka biak che chuan ka fapa be tlukin ka inngai asin. Tukin zingah khan ka fapa thattute chuan midang an that len ti a, mi nun rawng tawp khaw kan van ni em? A rawn ti mial mial a, a aw chu chhuak hlei thei lo. A lo tawrh tawh hnu kha midangin an tuar ve dawn a ni si a. Thil pakhat chiah nu chhan te, Nunpui a ni tak tak em kan vui liam kha? Min hmangaihtu Nunpui a ni tak zet em? Tiin beidawn nan ka la zawt leh a. A nih ngei thu rawn sawi lai te chuan a hma ang bawk khan ka bing chuk chuk a, ngaiah ka la nei thei hauh si lo. A ni lovang, a ni lo maithei sin. Ka la ti fan a, a beidawn thlak ka van ti em. Keimah tal hi beidawng nila chuan hmalam ka pan ve thei tur hi nia. Beidawng chuang hauh lovin a dam a ni tih pawh ka ring ngam tawh chuang lo. Ih maw, ka fapa ni tih chu chiang a, mahse amah kha chuan engmah a chianna tur ka hre lo. ID leh thil dang erawh kha chuan ka fapa nih zia ti lang a ni. Ti pah chuan a rawn insut leh hraih hraih a, a tawng hlei thei tawh lo tih hriat reng. Tuin nge fate ruang hmu lo a thlah liam duh ang? Kang ut vek tawh kha ka fapa a pawm lo ni la, a ruang hmu lo a vui kha ka dam chhungin ka inchhir dawn asin, ka ngam lo a ni. Ka fapa lo ni ta se, tu khawkhain an thlah liam loh tur kha ka phal lo a ni. Tiin a rawn inhnit leh hraih hraih a, nufing tak zawng a van ni em? A fapa ruang awm lo vui kha nu tan chuan thil hrehawm tak a niang. A fapa chan tawh pawh na tih dawn teh lul nen. A ruang hlawm loh tawp a fate han awm tur chu tu nu leh pa unau te mah hian an duhin ka ring lo. Thihna pawh na tawh hle si a. Ka khumah chuan ka let tawp a. Ka tih thin dan ang bawkin JNK a banga tar ka lak thlak ho chu ka bih ngar ngar a. A kut ziak mawi tak keimah tana ziah chauh chu ka chan tawk mah ni se ka en kham thei lo. Min hnutchhiah bei tham zetah chuan ka lungawi mai loh chuan a bak engmah beisei tur a awm tawh tlat si lo. Ka chhiar nawn tluk tluk a, vawi za tam ka chhiar nawn tawh ang. Ka chhiar apianga ka mittui tla leh thin erawh ka dang thei chuang lo a ni. Ka let ka let a, zan dang ang bawkin chhin khat pawh ka chhin ka ring lo. Ka mut ngai loh avang hian ka taksa chuan a tuar leh zual a. Ka chau tawng khawng a ni ngei ang. Ka inṭap muhil a ni berin ka hria. Engmaw thawm hian min ti harh zawk a, ka harh chiang lutuk chu mak zawk a ni. Ka thu chhuak nghal zawk thei. Thawm ka hria emaw ka tih kha ka hre sual a ni ngei ang, a reh leh vung vung tawh a. Ka khum darh nuai chu ka melh a. Zanlai pelh thlenga ka muhil ve thei chu lawm tur nge lawm loh tur pawh ka hre lo. Ka harh rual rualin Nunpuia bawk ka ngaihtuah chhuak lo thei si lo. Ka kawngkhar lo ri chuan min ti phu zawk a, hlauhna in min tuam nghal bawk. Nunpuia ang khan tuten emaw min ruk bo an tum ve em ni? Zawhna chi hrang hrang ka thinlungah chuan a rawn lut nghal mawlh mawlh a. A hma ai ring zawkin ka kawngkhar chu tih ri ka ni a. Ka hming tu emaw in a rawn lam takah chuan ka thla muang deuh huai a, chuti chung pawh chuan ka la che sawn thei chuang lo. Ka hming a rawn lam leh pawh hma ai chuan a chiang deuh ta zawk a, kan invengtu aw ni tih ka hriat hnuah chiah ka che sawn ngam a ni. Miss Dinpui, Miss Dinpui! A rawn tih chuan kawngkhar ka hawng ang nge hawng lo ang tih ngaihtuahin ka la ding ren rawn a. Kan invengtu chu misualin an tin reng thei a, amah hmangin tu emaw in kawngkhar lo hawn tir an tum pawh a ni thei, zanlai a pel tawh tlat. A mu tawh anih ka ring, a tlai tawh emai, naktukah lo kal zawk mai ta che. Tiri leh kit a bauh kharh kharh chu fiah lo ruai hian ka hria. Hlauhawm a ni lo tih ka chiang chuang lo nain kawngkhar chu ka hawng ta hram a. Kawngkhar ka hawn rual rualin Kita chu zuang chhuak nghal a ni hrim mai. Kita, lo lut rawh. Ka ti nghal zat a. Kan invengtu leh mipa pakhat inzui chu Kita chuan mei ti che loh loh chungin a um a. Kawngkhar ka hawng a ni tih hriain chung mite pahnih chuan lo hawi rual nghal thawt mai. Engin a chhun chiah bawk. Invengtu bula ding palian zet chu Kita chuan a vir kual chhen a. Kei erawh thlarau hmu ang mai chuan ka ding khawng reng thung. Palian zet, hmuihmul buk tha zet, sam buk em em mai chu nunpui a ni tih ka thinlungah chuan a ri nawn tluk tluk a. Inzuah buk em em palian buk sia chuan Kita chu ngaina tih hriat lutuk hian a chul hauh hauh bawk. Kita bula thing thit hnawk lai te chuan ka thil hmuh chu chiang ngam lo tih hriat lutuk hian ka en tlawk tlawk thung a. Ka awmna atangin a awmna chu hla deuh a, a hmel lan dan atang chuan Nunpuia a ni tih theihna tur reng reng a awm lo nain a pian hmang erawh Nunpuia chiah ni thung. Miss, kan tihbuai che vangin pawi kan ti khawp mai. Kan pu ah hian hmuh che duh tlat si a. Kawngkhar vengtu in a rawn tih chuan ka la che sawn thei chuang lo a, palian zet che vel chu mit khap hauh lovin ka en a. Chu palian zet chuan kan invengtu chu a be mawlh mawlh a, an thusawi ka hriat thei lo ang bawkin enge pek pawh ka hre thei chuang lo. Hmanhmawhna nei hauh lovin min lo pan chat chat a, mi lo awm a ni lo tih kita awm dan atang chuan ka hria. Hlim zet chuan Kita chuan a rawn zui a, amah hnaih thei ang ber turin a kal emaw tih mai tur a ni. An rawn kal hnai tulh tulh a, a hmel ka hmu chiang tulh tulh bawk. A pian hmang chu nunpuia chiah chiah a ni, inzuah buk hle mahse mahni tih ka chiang. A mitmeng thuk raih te pawh nunpuia ti nunpuia tu ni. Ka piah lawkah ding a, lawm tur ka nih tehlul nen ka lawm chuang der lo. Amah va pana a ni tak zet em tih chian ka duh a, ka kalsawn thei hauh si lo. Ka ding a, thawk ka la thei ṭawk ṭawk a ni. Hmuithla nge mitthla zawk, ka chiang lo a ni ngei ang. A nih loh pawn kei hian mumang mai mai neiin suangtuahnaah ka cheng zawk pawh a ni ngei ang. Keimah Nunpuia a aw thum pah zet pawh la ngai reng. A aw zawng zawng te chu danglamna a awm miah lo. Ka lungphu ti rang zawih zawih thei aw ngei mai kha hmang bawk. Ring hauh lo mahse ka bengah chuan a chiang em em si a. Dinpui, keimah ka ni. Zanriah ka ti buai che a pawi ka ti. Zanin chiah min lo mikhual thei angem? Ti pah chuan a dinna atang chuan muang fan raih hian a rawn pen thla leh a. Min melh ding ngar bawk. Sawi tur tam tak ka nei, mahse ka tawng chhuak thei der si lo. Ramhuai emaw, thlarau pawh ka ni lo, keimah ka ni. Ti pah chuan min lo khawih a, ka phu deuh zawk thei. Ka per deuh lawp bawk. A kut vawt ngei tura ka ngaih kha lum thar thar a. Mitthi tawh chu ni se vawt vek dawn si. Min hua tih ka hria lawm. Mahse zan in chauh chu mikhual ka ni thei ngem. Tan harsatna ka siam hauh lo ang che. A rawn tih chuan a chet dan ngeng zet te chu la ngai reng a ni. Mahse kei hian ngai ka awh ve tlat si lo. Nang hi, nangmah hi, i thi tawh, i thi ni. Ka chakna zawng zawng sawmkhawmin ka ti chhuak thei hram a. Ka mittui a rawn hnam nghal ṭiam ṭiam bawk. Engkim mai chu tak ni turin ka ring ngam lo. Ka mumang mai mai a nih chuan ka be dawng dawn em asin. Min han khawih teh a pui. A tak ngei ka nih hi. Tipah chuan ka kut chu la a, a awmah ka kut chu nghatin a mit a chhing vang vang a, a tak ngei a ni bawk si. Hlimna avangin tap tur ka ni. Lawm avangin kuah chung chung tur ka ni bawk. Mahse thil mak chuan min man a, a tak ngei chu rin harsa ka la ti tho si. A tak ngei a ni. Mahse ka ti chhuak phawng a, tah zet zawng ka mit atangin mittui a rawn luang chhuak zawih zawih a, ka inhnit hlawp hlawp bawk. A lakah tlawm nih ka duh loh avangin ka chak lohna mittui chu ka thup thin. Tunah erawh thup sen rual a ni lo va, khap let rual a ni hek lo. Keimah ka ni, keimah Nunpuia. Tipah chuan a awmah rang lutukin min kuah bei thlawp a. Ka hnungah chul hauh hauhin eng thu emaw sawiin min hnem mawlh mawlh a, amah ngei a nih thu sawi reng bawk. Misualpa, Ramnunpui, i van sual em em ve. Ka chungah hian i fair lo tak zet a ni, ka haw lutuk che. Tipah chuan min vawnna thlah thawl avangin a awmah chuan ka chum nghal pawp pawp a. Ka mittui pawh dan rual lovin ka biangah luang zawih zawih. Lemchanna mai em ni? Tun pawh hi lem bawk a ni. Tinge min fiam kual reng a? Infiamna hi ka bansan tawh, ka chau lutuk tawh a ni. Tiin ka tap hawm hawm a. Ka kutah manin a lamah min pawt hnai nghal ruak bawk. Khawngaihin inbeng dai hram teh, ka chau lutuk a ni. Tipah chuan inchhungah chuan a lut a, inchhung eng takah chuan ram nunpui a ni tih ka nem nghet ta chiah bawk. Engtin nge theih? I thi tawh, i boral tawh. Ka ti leh ngawt a, ka chakna neih ve chhun te chuan min phatsan zauh a, ka kaw hmu fiah lo a, ka vai ruai bawk. Engmah reng ka hre tawh lo. Apui, ni e, i thinlungah ka thi tawh. Ka thi daih tawh a ni. Mahse keimah chuan i nung reng a ni. Tiin ka biangah zawi te tein a rawn sawi deuh na na a. Ka mumang mai a ni ang tih ka van hlau em. Ka harh chhuak lenga bo leh mai ang tih ka hlau. A bo leh ang tih ka hlau avang chuan harh chhuah loh law law ka duh zawk. Chuvang chuan ka meng ngam lo. Mumang nuam tak atang hian harh chhuah leh tawh loh ka duh zawk a ni. Nunpuia nen ka mumang ramah tal awm dun ka duh tlat si a. Mahse ka mit ka meng lo thei si lo. Ka mit ka men chuan fiah em em hian min lo en a, ka mumanga ka hmuh ang chiah kha a ni. A mithmul buk chhah tha zet chuan a mitmeng chu tifiah zawk a. A khabe leh hmuihmul buk chhah zet chuan a hmui zawng zawng a hliah vek hian ka hria. Apui, min ti mang ang alawm, i harh tiraw? Ka thusawi zawng zawng kha i hria tiraw? Chak lo tak hian awm suh. Keimah ka ni, keimah ngei ka ni. I mu mang mai mai a ni lo. Tipah chuan ka thawh theih nan a kal kiang a, ka hlat deuh taka a ding a. Ngun fahran hian kan inmelh dun vang vang a. A tak tak i ni lovang tih ka hlau a ni. Ka ring ngam lo. Keimah pawh hi ka inring ngam tawh lo. Bo leh ta la engtin nge ka tih tak ang? Tiin ka mittui a tla leh fap fap tawh a. Thuk raia min melh chungin a khabe tuai zauh a, a then suk bawk. Lo kal ta che, a tak ngei ka ni tih han fiah ta che, min lo khawih ta che. Tipah chuan thle bak chungin a mit ko chu san ak a. A dar pharh lai dap chu tikul deuh duhin a ban a phar duai bawk. Apui, thlarau hmuh ang mai khan awm suh, keimah ka ni, min rawn fiah ta che. A rawn tih chuan khur dar darin ka ding a. Khawi atangin nge tha ka nei a, chakna ka neih pawh ka hre lo. Ka kal hun nghak a ban phar duai a min nghaktu lamah chuan ka kal phei a. Ka pan a ni tih hriat chuan thlipui ang mai a chekin amah zawk chu rawn tleh phei ni mai hian ka hria. A awm nghengin min kuah bei thlap a, min kuah ngheh em avangin ka thaw thei lo hial a ni. Min han sik chhin teh, a tak ngei ka ni e, Apui. A rawn tih chuan a nakah ka khawih a, ka kut ka nghah vang vang pawhin a tak ngei a ni. Lawm avangin ka mittui atangin mittui bawk a rawn luang ngei ngei a, chuti chung pawh chuan a bo leh mai ang tih hlauhthawnna in ka la khat a ni. A tak ngei hi ni, i thi lo, i la dam. Ka aw tham tiak chu chhuak tawk tawk a, a awmah bawk nghet em emin min kuah leh a, min thlah tawh dawn lo emaw tih mai tur a ni. Ka hlim a, ka lawm bawk. Ka awmdan chu sawi fiah thiam phak bak a ni. Ka thi dawn a nih pawhin nangmah hmu lo chuan ka thi dawn reng reng lo. Tipah chuan min kuahna chu thlah a, ka bek lehlam lehlamah dawmin kul deuh khun chuan rei ngial min en a. Kei pawn khaw dang reng ka hawisan thei lo, ka la ring ngam lo pawh ni mahna. A mak ka ti, thil mak hi awm chuan ka ring. Mahse ka hmu ve ang tih hi ka ring reng reng lo, rin harsa ka ti ni. Ka tih lai chuan ka mit leh mit inkar ka chalah tak chuan a rawn fawp a, ka hik deuh chuai chuai a, ka harh chhuak kawk kawkin ka hre bawk. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih ni leh ta sela, ngaithlatuten a zawmna min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia. Mangtha muttui hun hman nuam vek u le.